wi chuan kawngka tang win chu alo ko ngal nabi chuan wi chu kawatuma win chuan aka lo hup sak wat ikai chip lo chuan in case chia lo po ka tiang chuan kanitei suan a hmuanga chu chau po ni lo kapa pon a hmuang ti in alo vo le top we bula games a khel thu chu a hring hnu in we chuan a kalsan ve tamaya min hnar lo hian i du zwal ani hi chaklo zok tan loman ka nei ti pa in nabi chu a case le sewa chwa thei hun kalo shilang chinga i chuak rudonia ti in nabi chu a chwa san nga la chuti lain klapa boina alo chuak pepe nu poisa batna te chuan pepe chu lo thin an tum chu ni in ni thum chunga a pelawani chuan thil poizo kan ti tur thu soin an chwa sana fini chu thomrin ema wangin a ron luta pepe chu club boina thlen tu ani awangin a haubok pepe chuan klapona customer serve chu adil tarimota ni thum chung chuan poisa tam tak mu a har ve si a ma se andanin rimati lo wangin fini chuan alo phal lo na saboka we chu hlimhmele mut fu mel tak hian lem hi alo ziaka farfai bula naktu kami turata na chef rai turin ati a mi pahnih tan ni ro se ti in a shil ngal zat bok veri thalak chu en pa in pi chatan mal taka om ka du lo wangin naktu ka chomi nei puidon i tharau hi shemuna alakal man lo sham ka be se a chan chu pi chet hi kata ani ti lo shala ka du min mangaya kabula ompo nuama ti a ti tamak mai klapa chuan cher chai chu lo lang le in nabi bokalo ngak le a kapoi motok lo mi ti in nabi mu chak chuan alo ra ka lo ra ka win lo lang zui ve le ngalin dani zom photangai kalma sa sa kan serve masa chin ti in alo nyal ve a mi nga ka thei lo ti in nabi ko ru ti in fene bula chuan a soi ngal ma se winin fini kal chu lo phal lo win cher chai bula kandan izom ve theidon lo ni chuan he mun hi itan ani ve lo ti na ani mai a ti let mak cher chai in alo du lo na samai a chunga film khur lo ni chuan an klapin a tor thei thu chu a soya ka ngai tuat siang tu ka lom ni lo se chu ka pe chuak dai tuang che ti in tham lo se thian win suan lo ti a cher chai chu vip room a shwai turin ti ngal anuwa nabi awazong ngala nabi room atang lo chuak chu ho ang ti in a kai chuak ngal ngota fini lo lang ve in cher chai in a nga reng thu a shil ve le boxi nabi chuan win chu shathiam om tak hian a mela win chuan cher chai bula nabi anom sam lo wangin a ho ma thu va shil ro ti in fini chu a shila apom chuak ta ngal dai fini ti ngai na shilo chuan fi che thi avakol ta rimot maya pon thleng apom chuak to tia fi che ta lo lang thil om zia a zota fini chuan da thlamai ro alo ka lo chuan boina kan tok do na nia ti in lo phi ve chung mai fi che chuan cher chai lo kal ti a sha chuan a du lo ti a sha tle a nabi in win se in apum na achang chuan atal chuak thei sham nabi chuan fi chet bula cher chai bula kal tir turin ange na fi chet chuan win bula shwai ho ro a ti tamak atop na na hmu tir tur le rin chung chang wanga ti ani ti a sha jang thu a shil po chuan fi chet chuan kar kha chung klapakal lo turin alo shil nabi lulu chuan ka hmu don tho tho alo ti ma se fi chet chuan min za na chete tali nei ani chuan ka soi angin omro ti in win bula ama shwai ho tur le engma ti lo turin a shil nuwa win chuan nabi chu chang lui tat ma se apom lui tat lata a ho pui ta tho fi che chuan cher chai bula nabi nom sam lewa wangin a ho ma thu awa shil chuan a lunga lo oi lo hle a sirin bulai om ang che in i hau na ani hi alo ti fi che tin hau ani lo ka ngai to zo ka ni nabi manager ani a customer service a na ni lo heta omila du ani chuan me chia ka lo pe yang che i du lo chuan i chuak thayang alo ti tamak maya an thu soi zong zong chu pe pe chuan alo ngai tharu ve renga cher chai chu thin rim tak hian a chuak pe pe chuan cher chai te kar tlan tur ma a chuan alo in pe a oisa amamo ema wangin rem changa man tum cher chai chu mi an su emoti in alo chuaka
pepe chuan thiam takin alo thlem hnuwa motora lutin an che chhuak ngal win le nabi an lo lang ve le ngala win chuan cherchai le sirin in somna azot nabi chuan changlu lowin amu thil der san mak pepe chu mai duk nei noi hian alo langa cherchai chu alo to hle ti a hriat a omdan midanga hrilani chuan hetiang khum ni lo kwanga amu to tur thu a hrela pepe chuan a hlo em awangin tuma a hrilo tur thu alo soi thwai thwaia a secretary bula a korle poisa peturin a hril nabi chu amu thlukna chang chuan a ron har chhuaka khoilai hmun fala emu hian an lo oma nabi chu ama a ho mai atuma ma se win chuan cha bi lo kol thadai mipuye mo traffic emo engma anom lo wangin abula atan thu a hrila nabi pon ti ngai na shelovin win thu som chu atum ta a in hau reng lovin vo in chu chadewin in bia ang ti in win chuan in tiam puya lo tuma nabi makti chuan en reng ringot in tiam ve mai atuma ma se a ku chu alo vai thale popa ho adu thu a hriu zui ngal ka thu soi engma hi alut ve theilawa mi nangma a hian a thalum I hodu ani chuan I hona tur zongla kal ro ti in a thut san mak pi chatin an ho to le to lo thu alo zo hnuwa win bula chuan awa thu ve le tange nge a win chuan a u in a kalbo chan le a omna a shelo tak takem ni a zota nabi chuan shase abula ko om tur ti in heta win ti she oma a om reng big lo tur thu a shela win chuan a u zon na a pui ain huam thu a shil chuan nabi chuan a chana zot let anu thatu anga angaya wangin a zon pui tur chu makati ani win chuan she omi ti mel ka mu theilo noi la ka du inui hian email thalom ti in lo changa kanu le pa le I u te hi tinoi hian boilo se chu tuna te hian in mangai takin kan om to anga ti ro ti in nabi chu azot le a kara kalau nga kang che ti ya tho atum chu win chuan po thu in amal chunga amu a ka shwai hodun chia reilo te min hadam ti ro ti in en siam rem sau sau we lo langin ahnung lama chang hian pi chatin lo ko a we chuan nabi nge ke mel tha ti ten lo zot ma se chung zong zong chu angai to na mai mai alo ni a wa nei thak takin win chuan om chu cherchai background vel chui turin ti a om chu ati dan ngai te in alo phun le ma sapota win chuan klapalu man le drinks free pass pek chuan cherchai background chu asoi ta zwa so a card la pa chuan engatan nge iti ti in win chu azota nabi adu ti in alo shil om chuan ithi kanimu ti in lo chaya ma se win chuan a phalo om in cherchai in adu ani chuan anei nge nge yang ti ya shilpon karwang chunga ani chu ti in lo chang sam le eta we le fi che chu lo ti ti dunin we chuan mi zong zong en ko thin thu chu asoya dam chan tur a zon thin te chu asoya fi che chuan keile win hi enge ngai dan hun re tak chung min en kola ka hun ve to ti in alo shil chuan we chuan hlim em mai hian iti tak takem ti in katan chuan in pani hian kanuna om ula atok ti in soi zui nga zat bok fi chat kutwan chung chuan chung ko angin kan om theya ngem ti in adila fi chat pon remalo ti anom puite chuan mi zui hlimzia chu an lo soi du kher maya in nei hial se an lo ti ma se far fight chuan alo du te chiam lawa athina lo rim hle ringot zoka wele fi che chu elai te chuan ral khata changin alo thli reng klapa chuan pepe lo la kal lawa wangin an soi sep sepa nadanga nei thu te an soi lan chuan pepe chu makeup cha zet nen hian lo lang juju chuan I makeup a cha em ve ti ya en atum chu a khoi chuan alo rak chota fini chuan kanin hona hundon engei la tong reng ti hian lo phun lu ta pepe chuan makeup a noi sa to awangin alo valu tur thu a shil chuan feni chuan lo pot le ta pepe chu na ti ang deuh hian rak le chota feni chuan tunang kholuma akor hak chumak ti in azota pepe chuan vo ati wangani ti a shil chuan juju chuan thil dik lawa om ti shani om tak hian pepe korban chu apot chawa aban chu alo duk thwa ti an hmu chuan makan ti hle
we le fi chet lo lang ve le thungin we chuan atana oma wanga alom thu te alo shila weri in anaya wanga awane ziate aringa mani chuan thila danglam tur ziate chu alo soya fi chet chuan sirin bo chung changa weri in thilati arin deuh thu chu ashila we chu alo meng pho kher mai chutia asoi ta thu chu makati dewa weri in ahwa te ma wanga ati arin thu le abo chung changa pui turin angena we in a she deuh ti a sha chuan fi chet chuan sirin ka mu chuan nabi hi abula a omanga hun kal to chu kan kal sananga bul chan tha ang ti in lo thlem nabi apartment ma a chuan win hi noodles nen nabi ei puya somdan turvel practice sin alo buaina sa hle a nabi alo chwale thu chuan a thuk ru le ngau dai akal na tura sota klapa akal tur thu a soi chuan win chuan kar khat choli nei khai engei ti le don cher chai va mu le don em ni ti in lo zot le ringot nabi in adon lo thu a shil po chuan kapa chu ingai viawa me ti in win bok chuan lo zota nabi in thil upato hlira mi engai to ati chuan win chuan I chung chang ania ka ngai to lo thei hlei nem ati chuan nabi chuan pe pe an khoi thu a sha thu a shil chuan win chuan ka local ve don ti in anu dos chu kongka a chuan a khaya kina kan hona kan ei don nia ati zui ngal nabi chuan alo en reng ti a mu chuan noodles ila mungai lo em ni ati sam et krapakal tur chuan anin zui chhuaka nabi chuan pe pe chu lo en dikin win chuan an khoina sat ema wangin police ne na report mai turin a shil pe pe chuan alo du lo boina athlen to lo tur thu le ba achan ve a pe ka wanga anti boy to lo tur thu a soi chuan feni chuan atam tham ema makalo ti a designer bag a shel na achanga poisa mu angina in soi boka nabi chuan in ngai to neu neuin poisa chu a pek tur thu a shela win chuan makalo ti khop mai pe pe chuan aban lawa wang ringot powa alom to lutuka wangin alo nara ma se nabi chuan manager ani anga en kol turani ziate soin poisa chu anei huna rule mai turin ti adam huna klapa local chau turin a shil bok feni chuan pe pe chu a thla chhuaka nabi pon zui chwa nga la tum ma se win chuan ho turin so ma nabi in fi cheta mu pho tur thu a soila in cher cha in lo ko le a winen chuan anin entereng nabi chuan phone chu a off ve ta mak ti a mu chuan win chuan makalo ti dewa verify chuan we ne na sirin zong tak tak don em ni ti ya zo chuan we chuan engma ti lo tur hian lo shil verify in iring lawa mi ti in a zo zui ngal ke nge nabi tan ati ti ka shat photangai ti in lo changa pichet su we ina chuan avalut ma se anom pui pakhat hian alo mu fu hlau mai win thil vel la tur lo kalani thu le we shil kherangai lo thu a shil chuan win ruma chuan a chho ngal ma se anu loka we ruma lutin sirin phone songin avadap kwal ngala engma mulawin a chhuak zui ngal ma se la do tok lovin in chunga a chhole ngala a lemzia na chu en kwal turin a chhole a lemzia pakhat hi awa mu a hona tumlai takin we in an chu e tur chu dar khata sun alo soya kola dale chuan lemzia po chu en som le ta chuang lo dokana thlak pakhat hi a mu a en chuan an chung ko pathuma an thlak hi alo ni a very mel thai chiat na hi alo ni bok very thlak bula chuan thi ti le huat na ti hi alo ziaka a mu chuan lemziak chu awa en zui ngal lemziaka chuan very mela we chuan ama mil zok hi alo ziak nan ti a mu boka nabi te lo lang le in pong pop le sendi chuan cher chai zui an rim ti lo thu an lo shil ve mol mola ma se nabi chuan a thei lo thu chu alo soi ve tlat bok pom pok chuan a me chekop chin a thu ro zong tur chuan ka phal sakang che chu che chu anyang ati chuan sendi chuan lo pompui lo ve thung ka thui oi lo zel ani chuan fi chet ka shil don alo ti maka nabi chuan shiro i shirwalin kanin chan chat na ka ti topang alo ti zui zat bok pong pop chuan ti to lo mai ro omzia omdon chuang lo ati po chuan sendi chuan namson dor pa in nabi bula zui ringot la
cher chai chu abula sirina om chuan feature shilla atok alo ti saka nebi chuan lo pom lo vele thung engkim ka shil to ang cheu thuruk om to lawang ati chuan pongpop chuan ka om hi lo oma om chuan ka veng don chi alum alo ti a sendi la in alo ring lo na samai si mase atopa alo rem ti le ta thau mai feature le we te chu restaurant a chuan anin mule a feature chuan thalak a hmu ba kha aril ruwa om theilo feature chuan I thin rim thin ngot lo mu ati dan thin che kha ti ya zo chuan ka u nau nei chunania ka ho theilo ka hmangai lom ti in lo changa a soi chwa deuh thuta wangin a ngai le ngai lo thu feature chu a zot le ta feature tin a ngai thu lo shil chuan we chuan I hmangai na a sha thiam lo emo arin lo em lai che po khan mo ti in lo zot let feature tin ani nangin min ringa mi sirin ni na kanin kar hi eng angin ngei ngai ti ya azo pon arin thule sirin ne na anin kar kha chu mi soi dik lo mai anga arin thu chu alo soi ve tlat anuwa we chuan pon lo dingin athi to a tuna enge achung chang sha ta ngai na ti in ain siru chewa a in show san na sa hle farfa yin were thi in ibula emo win bula were chung chang in lungai hlo wangin soile na phal lo shim kha anya ati chuan we chuan chu wanga arin hel thu in lo chang zui ngal bok nabi ta chan ho chuan cher chai chu an lo changa alo cho har em wangin sendi chuan pongpop chu awa haule ringota anuwa cher chai chu alo chhuaka an zui rungal an ralin win le om point an zui ve ngal bok nabi te chuan an hnunga motor tlan chuan horna lo pek wangin anin tlan pel tira win te an lo ni win chuan motora chuan nabi a thu ve ti chu a mu mai hau lo om la chuan ni lo in nabi hian cher chai mu atuman yang alo ti le to win la rin na tlem ti taka alo oi ve le ngal mai bok si hotel an thlen chuan nabi chu motora tangin a chuk ngal vuta sende chuan zui ve ngal atuma aman mo lutuk na lama askar tala thler pha zui pongpok chuan en du ngei maya enge en reng min pui ta che ti in an pahni chuan an lo boi ve chel chula hotela nabi chulutin lu chu alo dil ve a in muturan ni a phone a thehnil wanga a call thelo thule a room number che zo chwa tak nya la tumpo in an hotel danin arem ti lo wangin an lo phal lowa win le om chuan an lo en ru ve reng bok omin hotela in mu an lo tuma mo ti in win thin rim tok lek tur hian lo soi ve le boka le lama cher cha yin document poimo ka ra the ni la wangin let le alo tum me ka a chuk le lama chuan nabi chu azuk mu fu le ta nabi chu va pan na yin awa bia a heta hian om ve mi ti ya zo chuan a chanu om thu le a nga mek thu a shela a room number cher cha ina zo chuan soi mai tur a shelaw ma se chuan lam siamin ain soi fel thei sham lobby a hian kalo nga kang ti in a chut san cher cha in a room ngak tura asom nu in zui chho ve ngal chu atuma ma se win lo lang ve le ngal kan club dana chuan kan staff te hian kan customer te pona mu phalan ni law manager ni khai inge dan chu I bo chha thei alo ti nabi chuan in mu lo kan tum lo kan in tong palani hi ti in cher chai pon a pum pui thu chu alo soi ve ngal win chu nei lui sakin chu ti ni chuan inum tlan angai to lawani chu ti pa in nabi kai chu atuma cher chai in lo dang ve ngal nabi ami khwalani to thu chu asoi zui ngal win chuan nabi pot sok ma se cher chai in athla du tat law cher chai assistant local tum chu om chuan hwai ber ni om fashion in ka boss itina ni chuan police ka kawang alo ti vele bok nabi chuan cher chai ku chula in nidanga hun kanin siam le zok donya min sha thia mai ro ati chuan win chu in ti thei fashion in nabi a kai chuak ngal nal garage a pongpop le sendi po cher chai in nabi a room a shwai manan hlau em wangin an lawin hawa win chuan nabi chu a pot chuak dor nabi chuan a plan ati chat vek thu thin rim takin alo shil win la om thu se wangin imut pui du fanga I plan siam khamo ti in lo changa pongpop le sendi an lo lang sendi in enge lo ti ve ti in zot pongpopin
i mu thayem sirin chungchang engi mutal shati nei manem ti in lo zo zui ve ngal boka win chuan sirin chungchang in sha du fangin mo in zuya ti in thiam lo mel takin lo zot om la in win chuan nabi chu aring dik lo hul hwala ni chu alo lati ham ham nabi chuan mutpui du wanga zuya min ngai tak takem ni ti in thin rim takin lo zot win chuan om chu a haule zeka pong popin mi zui ruk ching ami ni a apartment bula ilo in sona tuna iron zui kwal li a ti in alo ti ve ne ka om chuan nabi azui lo thule sirin a thuk ruem ti sha tan du wanga azui an ni thu chu alo sei ve zung zung nabi in ka ui zonga mi a ti chuan enge ka zun ngo tang ti in a kalsan le da ya klapa let le in om nen chuan an ti ti om chuan phone en reng lawa ngai damadil du ani chuan dil mai turin a shela win chuan ti ngai na a shat lawa wangin om chuan a hma ai shwaina khan shwai le la akal thelo mayang ti in ti dan lo shil ve a juju chuan an chong zong zong lo ngai thlave vek bokin rem changa la in juju chuan a customerin win card noya zungbuna thlawa wangin a chabi chu avadi la win chuan engma shelowin alo pe ve mai juju chuan win kara dascam chula in video vel chu ena poisa mu chwa be sein verify chu avathon ngal ma se verify chuan engma we chu a shil du lo spam message mai alo ti sak dai